Tikhan hei hi ka sil dawn a helai pawh hi a bal vek a helai hi hei chuanin aih hei hemi chhung te hi sil vek a ngai a second hand a kan thil lei hi maw chuan hei a bawm hei a bal tawp a nih chu heng te hi ka sil ang a hei te hi ka phawi vek ang a tiang lai a dah na a chhin heng te hi ka sil dawn bawk a. Sil vel phawt ang e Radiki hei hi ka phawi hei hi phawi ngai dawn a he ka han ani hrethiam em hei hei hi maw khu a bal lutuk a nih chu i hria em hei hi kan sil ang aw fai deuhin sil a ngai a hei hmu em. Hei hi aw ka phawi anga ti hian hei hi phawi leh ngai dawn bawk a aw i lo en ve dawn mi la awm ve ula la leng ve ula phawi hei rem remruat dikin dawr chhuat a nawt a nih hi fel asin aw a va han fel tak em aw remruat dik hi chu aw. Ui a fai dawn em khawmaw lo hawi teh khawmaw fai dawn a tah chuan ti han sa teh anih chuan maw aw a thiam asin hei kan sil fai a a chhung ami khawl neuh neuh sil tur a tam reuh lutuk a hetlai chhung te hi ti hian lai vel te kha ni ta an chil ka ti hei hi. Kinah kan connect hunah hei ka silanga tui te atang hian ka peih chhuak dawn ta a tiang ang vel chuan a ni e hei hi kan tleuh leh ang a bal khawp mai a hei hei a chhinna kha nia a chhung ami ice cream khawl siamna heng neuh neuh kha hei hemi te pawh hi a chhung hemi kar hi tiang ka sil leh vek bawk a eitur awmna anih avangin hei hi ten tuiin ka tleuh leh vek ang a lo ah pawh hian a sil nan surf pawh ka hmang duh lo a hei liquid cleanser ang chi kha ka hmang ta maw. Rah dek enge tinge tui kha ilo tih huh kha emaw dah tawh rawh le umm. Amahni vang hian in chhunah lunch lunch chu kan lo sem thei lo kan ti vek alawm. Ui kan nghak hlel tawh e lawm. A chan ve la ti lo chuan. Chan ve chu lo teh vel lo mai. Teh vel awm e. Tikhan. Bak teh vel. Hetiang hi inkhawl anga delete ho in pe char char ang. Delete a? Eng atan? Aw dispose dispose E e e i pe thin mi? Aw mai la ka in peih chuan kan pe thin. Tikhan khami a vawikhat ah. A liter hnih leh chanve hi. E e aw. Chanve entir nan hei entir nan chu hei inkawng kam ta nih chu i hre hei tin bakah keini te chu hei kan lo inkhung mu mai hman lo ta zan ah te kan lo inkhai leh ta a in tan te chuanin hei a fai pawn liter liter nga leh khi mi. Lehlam lehlam a dah turin mi. A hrang ve ve in. E e aw aw. Chuanin i dangmahni tan te chuan hei zan thlengin in hawng dawn a i hre hei in duh leh in siam. Hei tawh dawn a green apple leh coconut. A ni ta mahse a mix in ka ti dawn a duh sai ka lo ei chhin dawn ni. Hemi corn khat hi sawmnga nia lo en ru aw. Ka la pawrh chhuak thiam lutuk lo a. Duh sai na lo ei dawn ni. Daphne kha ei tir ve ro bai te aw ni chiah Daphne chuan a ei tawh a ei chu. Eheu malsawm phu chuan vawn uar awm ve a le leh le aw aw. Malsawm hnuah khan nau a nei a, u ni tawh a tiraw? Caleb-a nen khan an in an in per rang siak a ni maw? Ui i in be i khup kha i beng na vek ange a na em i khup a na lo maw? Van men tak e aw Iron Man niang a. I ni em Iron Man? Umm aw. Aw Hulk. Aw Spiderman maw. Superman aw. Va thuah le va thuah le. Hei hi green apple a ni. Tui lo a tia hei a liak duai duai. Ka customer ka in post ve a ka la tawh thla chu hei tan thutna te awm ve a hei a khawl kha lo ti lang rawt tia nula te ac khan hei hi aw hei hi a pa siam sak a nia hei khawp mai tha khawp mai chhungkaw tang rual lo ei ve ru le a free lai lai hian hei mix a nia maw hei lampang hi vai hei lampang hi hei pawh mix tho a duh thaw sin a kawn a kawn hi pahnih an duh ngei maw customer duhawm maw nakih ah chuan kan la chang tlung anga mawi deuhin tih te kan la tum ang tiang lai vel hi maw hemi hemi ei tur hianin ka rawn chhuk pawi awi a va han hlu tak em aw Tunah Devni in Caleb ah lo chhaih dawn e, le Devni ti leh rawh le. Aw tunah 1 2 3 ti leh ang. Aw aw. Hetiang laiah hian in te angin kan sa ang a tahan dawhkan te kan siam dawn ta mau hi huan ami zu sat ta ka pa hian tah sawn deep freezer leh coffee machine dah kan tum a tah te hian a dah a luhna tur. Customer leh piang khan hei hian a lo ngen ve zel bawk si a, ice cream ti la thla sik sik ah te ice cream a ei a, hei sam thar kan nei leh tawh a, kan lu mek kha kan han tap nasa em em khawp a, i biang i ti bar vek ang seh thla rawh tawk e, khawmaw a hmel en chhin ang tawk ei rawh. Vawiin November ni 15 a nia pu taku Voltas company ahh deep freezer kan nei a englo frozen vel kan zuar ve ang kan tia chu chu a rawn thleng a chhinchhiah nan tih pahin ka rawn dah ang e. A zan nasa khawp mai motor lian tam mai sia maw stabilizer. Hei paw lutuk a camera balh dan chu. Ice cream green apple leh oreo kan mix ang hetlai i lo focus em hei aw hei hi green apple tlem hi oreo tia i mix. Khawi rawh. Khawi maw zei lo pa. Bye bye ti rawh bye bye ti rawh. Mawl a nia eng nge tih a eng nge tih a eng nge tih i hnung a thak ami aw ti rawh. A va han Dawr siam hna tlang an nei ni hei muanchhana pawh a buai hle mai hei dawr te tur hei pu siam kha ania muanchhana eng nge i tih a hei. Pawimawh hmel khawp mai. Hetah hian frozen te kan kawl tel tawh a maubawk veng atanga lo en te kha chuan frozen kan kawl nual tawh tih kha ka rawn sawi tel bawk a ni. Awle ti rawh ni rawh se ti la aw te aw awle hei i sa i chhun mu hi semi delh sual nasa thei si dawr tur pawh hei hetah mau ah hian rawng rawng a ni lo hei hi kan hnawih hi hming sealer kan hnawih nih chu eh clear a nih chu clear tawp kan hnawih a mau rawng hi lutuk a hei a lang che sat sat tawh a nih hi coffee te pawh kan kawl tel tawh a ice cream nen a inmil lo sin coffee leh ice cream hetah frozen lampang. Tiang lai hi an la ti ping leh ang a tah hian ti hian dawhkan a awm phei leh ang a ti hian hun sawn theih turin a chhan chu freezer hi lak chhuah theih duh thut pawh a lak chhuah awlsam thei turin an ti a nih chu. Ka bul rawn channa ah khan ka rawn ti dang deuh thawr a ice cream te kan zuar a hei. Ih a tira kan hmeh chhuah thiam loh lutuk lai vel te ania tunah chuan thla sik tawh bawk sia duh angin a zawrh theih tawh lo kum thar atang chuan kan ti tak tak tawh ang a dawr pawh hi kan rawn update zel ang a veng chhung a bikin veng chhung mipui te kha an lo hria ang a frozen te hei ice cream tih vel te kan lo kawl a veng dang pan ngai lovin in duh ang chi te kan nei nge nei lo te kha an rawn zawt thin dawn nia. Tih vel ka rawn sawi a hei ice cream lei tu te leh ei tu te chi hrang hrang ka rawn ti lang vel a ni kan awm loh a kan reh vang vang chhung khan tiang vel hi kan lo buaipui char char a video han edit vel hi ka peih tawh lo tuk a chuvang chuan ka rawn ti tha fum fe lo a ka rawn ti chho leh tan dawn a ni ka thil zawrh te rawn tih lan pahin maw min lo like a min lo subscribe leh zel a min lo thlir turin min lo sawm leh zel che u ti zawng kha ni rawh se bye bye vek ule.